Khaw thim lek lek tlai tawh takah hian Sida leh Adila te unau chu thlanmual hmun pakhatah hian an lo lang a. Mi pakhat mithi thar lam tak mai thlan chu hawngin chu pa kiangah chuan Sidai chu a zuk mu a. Heta Sidaiin hriat a tum ber chu an dam laia misual takte hi an thih hnuah hremna an tawh leh tawh lo chu hriat a tum a ni. A unaupa Dila chuan thlan chhinna thingphel chu rawn chhinin thlan chhung chu a thim ta mup mai a, chu veleh a camera chu on nghalin thlan chhunga thil thleng chu hriat ngei chu tum a ni. Thlan pawn lamah chuan rul pakhat hi thlan chhung lampang pan zawng chuan a rawn tleng a, chu thil chu Adila chuan a hmuh lo vang chuan Ngaihṭha tak leh rinawm tak chuan Sidai chu pawn lamah chuan a lo nghak ve ngat ngat thung a. Hetia Sidaiin mite pawina an la tih ngai loh leh mine zawng tana tih ngam loh tur experiment a neih chhan chu a hun kal tawha a thil tawn tawh leh a thil lo hriat tawh vang a ni deuh ber mai a. Naupang te an nih laiin Sidaite unau chuan an nu leh pa te chu terrorist bomb puakah chuan an chan ve ve tawh a. Chuta tang chuan rindan danglam tak mai pakhat mi fel tak te hian tawpna duhawm tak leh tha tak mai an nei meuh lo a ni tih te, misual tak te hi mak deuh maiin khawvelin mal a sawm emaw tih mai turin an tluangin an lian thur thur mai a, an thih hnu pawhin hremna an hmu lo niin a ngai bawk a. Mi fel tak te laiin an thatna avangin an lawmman an phur tawk an hmu lo niin a ngai bawk a. Chung thil te chu Lilian lehkhabu an zir atangin ngaihdan a rawn nei chho a. Chutian nu leh pa te an boral takah chuan Sidai te unau pawh chu orphanage home-ah chuan an awm a. Chutan zirtirtu chuan misual te tawpna chu duhawm lo tak a nih thu leh an thih hnu piah lamah pawh nasa taka hremna an tawh tur thu chu a sawi a. Mahse chu thil chu Sidai chuan a ring thei meuh lo a ni. Chuan zirtirtu nu thil sawi chu a dik lo a ni tih Sidai chuan entir chu a tum a. Chun kal tumna tunnel chhungah chuan tumah an lut ngai lo va, chu tunnel chhungah chuan thlarau te an cheng niin an sawi a. Mihring te an lut a nih chuan lo let leh tur an awm tawh ngai lo niin an sawi bawk a ni. A unaupa Adila nen chuan tunnel thuk leh thim tak maiah chuan lu a, chu thil chu fiah chu an tum a. An lut thuk tial tial a, an inhmu thei tawh lo mai pawh ni lovin an thawm pawh chu an inhre thei tawh meuh lo va. Sidai chu hmanhmawh tak chuan tunnel ril lamah chuan hmanhmawh tak chuan amah chuan a kal fal a. Chutia tunnel thuk taka a luh hnu chuan mipa naupang pakhat hlauh hmel taka lo awm hi a va hmu a. Chu naupang chu mihring ni lovin thla hi a lo ni a. Chu naupang chuan aw danglam tak mai hian a hming chu a lo hrilh a. Chutah zet chuan Sidai chu hlauhna chuan a rawn tuam a. Chu naupang chuan a hming chu Ismaela a nih thu aw danglam tak chuan rawn hrilhin Sidai hlau lutuk chu hmanhmawh takin tunnel atang chuan a tlan chhuak a. Tunnel pawn lamah chuan Adela leh khawmite chuan an lo nghak reng tawh a. Sida leh Adila te chu orphanage home lamah chuan dah let leh an ni a. Sidai ngaihtuahna chuan engvangin nge Ismaela chu a boral a, khatiang khan a thlarau kha va kual ta nge niang tih chuan a ngaihtuah nasa mai a. Chuvang chuan an zirtirtute leh chulai hmuna thawkte chu uluk tak chuan a phak ang tawk chuan a enthla thin a. Nikhat chu chutia veh ruk reng takah chuan Kherte kar leh an zirtirtu nu inkawmna chu ngaithla fuhin Ismaela chunga thil thleng dik tak chu a hre thei ta a ni. An awm mekna orphanage home chu mi hausa tak mai Mister Ilhana enkawlna hnuaia awm an nih thu te chu a va hre chhuak a. Chu orphanage enkawltupa chu a pawn langah leh mite hmuhah chuan tha viauin lang mah se a chhungril tak takah chuan Mister Ilhana chu Naupang te ral a lo ni lek zawk si a. Naupang fahrah te chu a enkawl teh meuh mai a, mahse mipa naupang a duh zawng te chu la hrangin chung mipa naupang ho chu dik lo takin a hmang zui ta thin a ni. Ismaela pawh kha chung zinga pakhat chu a lo ni a. Home enkawl tupain Ismaela a lak chhuah atangin vawiin ni thlenga an hmuh tawh lo thu te chu an sawi dun a, tunah Sidai unaupa Adila chu a duh thu a rawn sawi leh ta mai a. Sidai chuan a unaupa chu chhan chhuah ngei chu a tum a. Sidai unaupa chu an lo man a. A tan chuan chhanchhuah ngaihna a awm tawh lo a ni. Sidai zawk ngei pawh chu an tana hlauhawm thei a ni tih hriain store room-ah chung kal hnanin a kawngkhar te leh a tukverh zawng zawng chu nghet tak chuan an lock bawk a. Sida chuan theihtawp chhuah chuan chulai hmun atanga chhuah chu a tum a, chutia rei fe a beih hnuah chuan a chhuak thei ta hlauh mai a. Chutia chhuah hnu chuan caretaker pakhat chuan rawn hmuhin Sidai chu Pawisa leh an mamawh tur ang tul tul te chu rawn pe in a unaupa Adilan hruaina chu hrilh in hmanhmawh tak chuan chu lampang pan chuan Sidai chu a kal nghal a. An motor rawn tlanna tur lamah chuan lo awm khalh in an motor chu a lo vawm a, a driver in chutia lo vawm tu a enkual lai chuan a unaupa chu lo chhan chhuak in chu ramhnuai atang chuan an tlan chhuak dun ta a ni. A sin chu rawn inthlakin kum sawm hnuah chuan Sidai pawh chu nula puitling tak tak lo ni tawhin Old Age Home-ah hian a lo thawk a. A naupan laia a nu leh pa channa khan nasa tak chuan a rilru chu a lo la nghawng reng thung a. Mifelte leh misualte pawh Thihna chuan an tawpna chu a inang vek a ni tih chu a rin dan deuh a ni a. Mahse mi tam zawk te chuan misual te chu an thih hnuah thlan chhungah ngei pawh chuan ngeisakin an awm ni chuan an ngai a. Kum sawm chhung zet mai chu chu thil chu a dik leh dik loh enchhin tumin mi a lo zawng kual tawh thin a. A tawpa tawpah chuan an naupan laia an awmna thin Orphanage Home enkawltupa Mister Ilhan-a chu enchhinna atan chuan hman chu a tum ta a ni. Mister Ilhan hi Orphanage Home lo enkawl tawh thin tu mah ni se, naupang tam tak tichhiahin an nunna te hial an lo chan phah tawh thin a. Tunah chuan a lo upat ve tawh em avangin tar enkawlna hmunah chuan a lo awm ve tawh a. Sidai chuan a thil lo tihsual tawh zawng zawng te chu hai chhuakin phone camera hmaah chuan a inpuanna chu a lo record a. Chutia thil tihsual zawng zawng te a puan hnu chuan inchhir leh hrehawm ti tak chuan awmin a pistol chuan a inkap hlum ta a ni. A thil lo tih tawh avang chuan a chhungte ngei pawh chuan a ruang chu an la duh lo va. A dil chuan chu pa ruang chu bualfaiin chumi hnu chuan thlanah chuan an zalh ta a ni. Orphanage lo enkawl thin tupa misual tak mai ruang chungah chuan eng thil chiah nge thleng tih chu Sidai chuan hriat chian chu a tum a. Grave torture an tih chu tak tak a nih leh nih lo chu finfiah a tum dawn a ni. Tuna thil thleng mek hi a tira kan en a thawnthu intantirhna mi kha a ni a. Sidai chu ruang bulah chuan a zuk mu a, Adil chuan buaina eng emawni a awm anih chuan min rawn au dawn nia tih chuan thingphek chuan thlan chu a chhin a. Chutia thlan chhunga Sida rei tak a awm hnu chuan Adil chuan rul kha lo hmuhin Sidai chu thlan chhung atang chuan a la chhuak a. Thlan chhunga khatia awm chhung zawng khan eng thil danglam mah awm pawn a hre lo va, misualte chuan an thih hnuah hremna Eng thil mah an dawng lo a ni tih a lo rin dan chu a dik ngei a ni tih chu a ring thiam ta a ni. Sidai chu Morning Show TV te chuan interview in Sidai chuan misual te an thih hnua grave torture a awm thin tia an sawi chu tak tak a nih loh thu leh puithuna leh thawnthu mai mai a nih thu chu sawi chu a tum a. A video an han play tur chu a lo in delete daih mai hi a lo ni a, a thin chu a rim hle a ni. Thinrim tak leh lungawi lo tak chung chuan Adila hnenah chuan va kalin engvanga delete nge a nih tih chuan a va zawt a. Adila chuan thil dik ni theia a hriat loh thu chuan a lo chhang a. Miten misualten an thih hnuah hremna an tawk lo a ni tih an hriat chuan misualte chu an huang tau sawt ang a, mifelte chuan zah an kai dawn lo asin tih chuan a lo hrilhfiah bawk a. Adila chuan Sidai chu a dik bik lo thu leh midangte ngaihtuah lovin amah chiah a ngaihtuah thu chu a lo hrilh bawk a. Tar enkawlna hmuna a hna pawh chu a thawh that lo thu leh tha taka thawk tur chuan a ti a, chu thil chuan Sitai rilru chu a ti nalh hle mai a. A hna lamah chuan kalin a nu leh pa thlalak chu enin a mittui chu a tla zawih zawih mai a. Chutia rilru na taka a ṭah lai chuan an vui liam zawh tak Mister Ilhan chuan a rawn ko tlat nia hriain a room ruakah chuan a va kal lut a, mahse eng thil mah chu a va hmu lo. Chutia chhuah leh hnu chuan au thawm bawk chu a hre leh ta tlat mai a, zuk lut lehin hlimthla ni awm tak hi zuk hmu a, zuk kal hnaiin a zuk en chiang chu Old Age Home-a pitar pakhat hi a lo ni a. Chu pitar chuan Sidai bulah chuan a pasalin ngaihzawng dang a neih thu chu a hrilh a. A pasal awmna room an va kal hnaih chuan a pasal chu nurse pakhat bulah hian a lo awm a. Tar ho chu an rawn pungkhawm luai luai mai a, chu pitar chu a rilru nain a thin chu a rim hle mai a. A pasal chu tihhlum hial chu a duh a, Sidai chuan a pasal chu hmun dangah chuan a hruai a. Chumi zan chuan chu pitar chu a insu a. Vandawi thlak deuh maiin washing machine chhungah chuan a zungbun chu a tang ta tlat mai a, chutia la chhuak tura a zuk kun chuan spin button chu a lo hmet palh hlauh mai a, chumi vang chuan chumi vang chuan chu pitar chu washing machine chhungah chuan a boral zui ta a ni. Miten an va hmuh chuan chu pitar chu a lo thi fel der tawh a. A pasal putar tawh tak chu rilru na tak chuan a tap hawm hawm mai a, ngaihdam a lo dil hman si lo va, hrehawm chu a ti zual hle a ni. A rilru na chu a aa lo chauh a ni ber mai. Sidai chuan chu putar chu engtin emawni tak chuan puih chu a duh a. A unaupa Adila thil sawi kha hre rengin Theihtawp chu chhuah chu a tum a, tar enkawlna hmuna awm saman pakhat chu hmu tur chuan a va kal a. Sidai chuan puithiam saman hnenah chuan Pitar boral ta thlarau chu a biak pawh thei ngem tih chuan a zawt a. A thei a rin thu leh biak pawh pui chu a lo rem ti a. Round table chu kil tlangin chutah chuan inthawina ritual chu an nei a. Sidai chu thu ve tur chuan an ti a, a tir chuan an hlau deuh va, amah tel lo chuan inthawina chu an kalpui thei loh tur thu an sawi tlat avang chuan a thu ve ta a ni. Chu Peter thlarau chu ko chhuakin Puithiam Saman taksa ring chuan a rawn tawng chhuak a. Chutia chu Peter a rawn tawng ve leh chuan a pasal chuan ngaihdam chu lo dil a. Mahse chu Peter chuan a awmpui Nurse nu chu a that a nih loh chuan a ngaihdam theih loh tur thu chuan a lo chhang a. Sida chuan thil dik lo eng emawni tak chu a thleng dawn tlat nia hria in Saman hnenah chuan an inthawina ritual chu ti tawp tur chuan a ti a. Chutih lai chuan dawhkan kiltu midangte kal tlang chuan chu pitar thlarau chu rawn tawngin nurse nu chu that tur chuan a lo la ti reng bawk a. Sidai mang ang leh hlauthawng chu tho chhuakin an inzar khipna parda te chu a va ti eng a. An inthawina ritual pawh chu mumal lo tak chuan a tawp zui ta a ni. Sidai chu hmanhmawh takin a thawhpui nu nurse awmna lampangah chuan a kal nghal a. Chutia thil awm dan hrilhfiah tum lai tak chuan putar pa chu rawn kalin chem chuan rawn thah chu tum ta mai a. Room chhungah chuan lutin kawngkhar chu an kalh a. Mahse, putar dang pakhat chuan chu nurse chu a pumah tak chuan rawn vitin a ti hlum ta mai a. Engvanga ti nge tia a zawh chuan ka thih hnuah lungngaih ka duh lo a ni tiin a chhang a. Pitar thlarau khan he nurse nu hi that turin min ti ni tiin a sawi bawk a. Sidai chuan chu pa thil sawi chu mak a tiin a awi chiah lo va. Morning Show TV lamah chuan Sidai-i an kawmna atang khan mi tam takin grave torture chu tak tak a nih leh nih loh chu an lo finfiah ve fur mai a. Chung an thil tawn chi hrang hrang te chu TV ah te leh internet lamah te chuan an post ta chuai chuai mai a. Grave torture chu tak tak a nih thu te Thawm danglam tak tak, rapawm tak tak an record fuh te chu an pho lang bawk a. Misual tak tak te chu an thih hnuah hremna an tawk a ni tih chu an rawn finfiah a. Chutih rual chuan Sidai chuan khatia finfiah ve lai khan engvangin nge eng thil mah thlen lo tih chuan mak chu tiin a thin chu a rim hle mai a. Hmanhmawh takin thlanah chuan kalin thlan chu an hai a, mahse thlan chhungah chuan ruang aw zawng chu a lo awm tawh hauh lo mai a. Thlan chhungah chuan vak lutin lei te chu a rawn lut chum chum mai a, a awmna thlan chung chu a rawn chim dawn ta mai a. Hlauthawng takin a hma lam thlan chu haiin chumi khuarah chuan a lut thla a, chu veleh a awmna thlan chu a rawn chim zui ta a ni. Mak deuh maiin tunnel chhungah hian a chhuak hlawl mai a, a lan danin chu tunnel chu an naupan laia an lo zawh tawh Ismaela thlarau a hmuhna ngei kha niin a lang a. Mahse tuna an awmna leh chu tunnel chu hmun inhlat tak a ni si a, a ngaihna chu a hre lo hle a ni. Tunnel chhungah chuan oxygen a tlem vang nge ni dawn ni, thil hmuh sual te chu a nei a. Chutah Ismaela pawh chu rawn inlarin a rawn lang leh a. A naupan laia tunnel chhunga a luh laite chu hmuhin glass pawn lamah chuan a nu leh pate chu lo awmin a nu leh pate chuan an kut chu an lo vei a. Chu thil a hmuh chuan a lung chu a chhe thar hle mai a. Mahse chung thil te chu rei lovah chuan bovin tunnel pawh chu a pangngai ang chuan a rawn awm leh a. Sidai chu kal zelin orphanage home enkawltu pa mang ang leh hrehawm ti taka au thawm te chu a hria a. Chutah orphanage home a a awm laia a thiante chu a hmu a. Chung zingah chuan Ismael-a pawh kha a lo tel ve a. Sidai chuan chung thil te chu a suang tawhna leh a hmuh sual mai mai ni chuan a ngai a, a mit te chu an chhing a. Mahse, thil chu a danglam tak tak chuang lo, a hmaah chuan orphanage children ho kha an lo la awm teuh mai a. Ismael-a chu Sida lamah chuan rawn hawiin, Khami ni khan engvangin nge min kalsan? Khami ni khan ka hlau asin tih chuan a rawn sawi a. Mahse tunah chuan eng thil mah a hlauh tawh lo thu chu a sawi bawk a. An chung lamah chuan eng thil nge tih pawh hriat loh ramsa hlauhawm zet mai hi a rawn vak a. Ismael-a chuan Sidai hnenah chuan a awmna tunnel thuk takah chuan zuang thla ve tur chuan a ti a. An awmna tunnel chhungah chuan eng thil mah an rawn kal thei loh thu chu sawiin an pahnih chuan chu tunnel chhungah chuan an zuang thla dun a. Chutian zuan thlak lai chuan Sidai chu harh chhuak ni awm tak hian a meng kawk mai a, an hawi kual chu Mithi ruang bulah khan a lo mu leh reng tawh mai a. Sidai chuan a mangchhia mai mai nih te chu ringin an au a, a unaupa Adila chu an au a, a unaupa lah chuan a chhang thei bawk si lo. Thlan chhungah chuan mang ang leh hlauthawng tak chuan a awm a, chutih lai chuan rul chu rawn kalin a chungah chuan a rawn tleng a. Chu rul chu mithi ka ah chuan lutin mithi chu a rawn sawi sa tan ta a ni. Mithi ruang chu a rawn thu chhuak a, a lu ah chuan na taka vuak ang chiah hian a lu chu rawn ri bawpin thisen te chu Sidai hmaiah chuan a rawn per sawk sawk mai a. Chu thil chu a aite chhinna ang chauh a lo la ni. A lu chu a pangai ang chiah chuan invuah tha lehin na tak mai chuan hremna chu a rawn awm leh a, a hmuh reng lai chuan grave torture chu a rawn thleng ta a ni. Chu mithi chu nasa taka ngaihsak niin chu thil chu a tawp thei lo a ni ber mai. A bul atang chuan rawn intan zelin rulte chuan a hmai chu an chuk luai luai mai a. Ruang rawn sawisatu chu an hrawl tial tial amaw tih tur a ni. Sidai lah chu hlauh luat avangin che thei lo chuan a awm ringawt mai a. Chutih lai chuan Adila chuan thlan chhinna chu rawn hawngin Sidai chu a rawn hnuk chhuak ta a ni. Sidai chu a thil hmuh vang chuan a hlau tak zet a ni. Tunah zet chuan misual ten an thih hnuah nasa takin hremna an tawk a ni tih chu a pawm ve tawh ngei ang le. A tawp ta.